Julia ti pa tha Friday izan ania ni danga in office po kan bang ma a du thu samin ka ha dam mana wong chang in kain buala zan lama Julia ti rim tur kani boka kain uluk le ani kholum uap tu kina ka taksa ba le rim chia zong zong so chua tum ni om taka ka than tuina min bol na nu ma te chu ti re tu min sa bon rim tui po chu voi ni lai mai kain hnai chua ka alung thukim nan ti in bani was chuan ka taksa te chu ka han chut lia kain bual zo chu ka zangin ka thiang ka khian ka ria ka churil sual om zong zong nen lam hian a fai ta emo ti mai tur hi ani izan ria te ka izo nu chuan a simple the ang berin ka in cheya jeans ke kor denim sky blue dal lampang le t-shirt var chu ha in ka thom no ne na in mil tur vans pe khok chu ka in thola ka tak safai tak le thom hak te chu in me he in ka ria ka dress chu in me in ti tak chung chuan da thlanga chuan kein thlek le wang thina ka lung oi hia hle mai ka moi na ti fam kim turin arim tui lampang avona ka cha chu kain kap khule cham maya ta zet zong pa lunga oi ta ti mai hi kanap to ani chutia lung oi taka kain siam zo mek chuan ka konfi riau hian ka ria ka bike cha mi chu la in ka Julia ti te in lampan tur chuan kain khal chuak ta khom dani ro chu chulama alum uap te reng nen awa deu sur maya kol kil lam han thirila rong sen lam hian ain kap sen su mai boka zan lung oi lo mela pu ni hian ka ria khom dan le boruak om dan chuan mi a hip lo kher mai amai ro chu ka kalna turin min hip shim boka hur tak chuan ka tlan ta zel zoka dor kon ka thlenga dor pakhat zon ka thleng chu Julia ti pa dam lo ka lo mang hil der mai ti kain tha chuaka bike te ding in dora chuan Julia ti pa pusanga ei tur le in tur thei tui lam te chu ka lei saka Julia ti nena kan ei tur te po chu ka lei ve ngal boka ka lei zo bike ka sta don chia ti chu ka beng cheri nge mani ti donila ka chiang veu mai boxi kong pui chak ram ruak thing le maula om ve khup na atang chuan o lo chuak ni hian ka nge a ring tak fia taxi hian biak moi ti in min ron kau ni hian ka ria o lo chuana nia ka riat kong pui chak lampang chu ka thli renga ma se a re le vong mai si makkati deuh chu ka omna vela thli a thomang si lawa kong pui chaka thing le mau om te chu ke tho in a chem ang mai hian an che suau mai le hala makkati in mi ara pang reng hle a July hmuna tang chuan min thlir tu om hian ka ria amaro chu tu ma ka mu boxi lo athim em boxi a engma mu thei rual ani si lawa chuti chung chuan July kong pui chak hmuna tang chuan min thlir reng tu an om ni hian ka hretlata kamu deuh sung thei ani chutia engma mu si lo ka hlau ri deuh tlat mai chu kain ngai tua har thuta adoi je phlag mangi o tiril chung chuan kain se ruwa mi pa kanilom ni ti chung chuan ka tlan le ta a Julia ti te in hi in maldin ani a veng chak lam le mor dewa an oma asam type ni in a hlui ve to ang reng hle a amai ro chu a chung lam ero furniture a tha in en kol le tuai nuam ti hriat takin amoin anuam hle maya an in alo upat ve deuh to awangin veng chung lam dewa ramlain tuna in an sameka apa pusanga adam lo na awangin an chol ri a Julia ti nu hi a boral to a apa in en kolin an unau zinga upaber ania naw pahni anei bok ani Julia ti hi private school a zirtir tu ania apa thwa chua pui tu om chun ala ni ria apa in ngana pakhat le a unau te en kola boy pui tu ani akum lam lano pang hle ma se a pui tlingin rilru ani reu em maya a fel em bok nen a mela a tha in a hleitling rewa thau tia soitura ni lawa ria chumbat an tianga sa input moi tok tak samum lampang mai sol lam le khabezum lam ti ila a khabe ero a mel ti thazual turin a moi tok tin a phira anui moi ti zual tura a biang sum lo lang thin te chuan a mel thatna ati zuala amit meng a fi mina fia hle maya amit mudum kak mai te chu kan ril rungai tona te hi mutlang vek thei oma moi ani anar zum moi tak mai te chu khuanu hi ana du sak bik ta emni ti hial khopa du om le mel tha hi ani a eng ang point in chain konfi ve veu thin po ni ila abula hi chuan ka te le cham ni hian ka hrethin ma se kum hi in ko pa zoka
alaka no pangchia taka lan hi katum ngai bik lawa ani po apuitlin reu em awangin mi aza thiamin a hlau thiam em thin ani chu wain keipain ka za pha em boka in za ton na le in hlau thiam ton na hi in ngai zon na chona lo poimo khop mai ti hi ni tina ma tangin ka zir chuak thin ni ber hian ka ria Julia ti te in chu ka thenga an lo re thiap maya kong khar chu ka ki kar kara voi ni na chuan min lo changa ka Julia ti ngei mai chuan kong khar chu alo honga keima ka phur lu tuk wange ka nga tel lu tuk wang jok a melan dan chu dang riau hian ka ria ni danga min lo lomang kha ka mu em lo tlat amai ro chu keima min mu awanga a thamuang mele ro chu ka mu mai bik lo ani sitting room lama chuan min hruai pheya kan thut fel nu lok chuan voin chu ka pa hi azuala tlai lama phei ka chuan thenom khoveng tian lo leng nak hloma ka hlau thong man lu tu ka sin mai ro chu chei ma deuh ka na ron zia le ta dewa tuna chuan amu hil ri ani hi atia ke chuan o ani mo awa zia lo ve engma min hril box si lova ka lo hre ve reng hlei nem tiang chu min ron hril ve tur che nia vo in chu kan bang ma ka ti mol khambole ti in chu acha lek lekin ka soya ani po chuan nia ate thutlu tuka ka hlau thong nen hril na chang che ka lo hre lo ani a zia nu ka chuan i lo leng don ti soi thawa i lo kal huna ka hril mayang che ti in i lo kal hun ka ngak top alom zan in chu chin chang hriat box si lova leng ve reng ro o ati zom ngala anau te hau chu an lo mu vek to jok chu ni in kalom ril ru hle a rei tak chu abula ko om thei don ani ti ka hriat awang chuan kalom hle ani apa amu hil boka sitting room a chuan kan pahnih chuan kan koma eitur ka ken te chu kan eya tong rin nga mani to si lo wangin kan thom po a zoi hle a chutia kan in koma kan ti mel lai chuan pusanga chu aron room deuh hul maya ma se Julia ti chuan ava en vata tui takin alo mu hil box si a apa room avalu chia hian a room ri kha are dai zel ani reilo te chu pa khumpula chuan kan thu a ma se apa tui taka mu thil awang le amu mang lam thil awanga ron room chuak ani ringin sitting room lama chuan kan thu phei le ta a chutia kan thut nu loka chuan engemo hria chhuwa zok mai kanaya chu chuan karil ru po ti boi hle ani pusang room ri ka hria chia khan dor kona ka minga min lo autu o kha ka hre chuakin kha nen khan in ang riau hian ka hria a khalai hmuna kom dan kha lo lang chuak la in ka tim ru tariau maya ma se Julia te ro engma ka hril du liam lova dar som le chan ve apel to a Julia ti po angui deuh tanin ka hria amu ta chuak mel to riau maya ma se ho mai ero kalatum chuang lo leng ve reng ro o ti wang khan kain thlasung em bik lova pusanga alo room hul atang khan in chung bo ruak jo dang lam tak le maya engemaw hria thiam si lo na hian min mana chu wang tak chuan Julia ti han ho san mai po chu ka hre hle a amai ro chu ka chung ril ero apa ngai san lo ani chutia kan thu chu pusanga room atang chuan thom aron oma Julia ti chuan a kharaniang ti khan lo thu ro ka wanga i venange atia roma chuan a lu chui ngala chutia keima chia ka thu chu kalu chung vela hian vai vut lo tla seng ang hian aron ngap thale tuar thina ka hoi chawa ceiling a chuan engma ka mai box si lo ka samvel ka han dapa chutiang ngap tur bol hlola chu om box si lo Julia ti chu alo chuak mai lawa kom chu anuam lo zual to hle ani thok le khata ka ngonga tak mai chuan thil hu hi aron be thlop meya chutia ka han dapa ka han khoi fu na ka chuan alo hnang hliak maya ka han hniama arim chu chenge mai ceiling lam chu ke en vata engma ka hmulo ma se ka hoi kuala ceiling lu na ti mayang mihring leng tok vel kilineya anti ong atang chuan usang ngei mai chu dakin bilo nui vur maya ka hmu phut chu ka phuchiang kher mai ka taksa azoin ka khuru der maya achil thli uai thadu adu achu akut chuan huin min ron vom na a mang le ta mihring dam lai hmel ang re nga pulo a hmel chu arap om tak zet ani ameng tung sha a leita chu sei tak takin ron chua zuai maya arap om thei ang ber chuan min ron in siam chiat khuma ka multhi ta chu ading sunga ka hodon nge Julia ti chu ka audon engma ka tingam to lawa hodon ila Julia ti chu ka ngai tu box si ani
chutia chachang lawa ka omreng lai chuan Julia ti chu room atangin lo chuaka diaper ka shen tira ka thlak sak lokani kha a har lo shim mole amu hil tui em le ngal alo ti chuak bora kabula chuan ron thu ve ngalin ma se ka mel om dana mu chuan makti tak mai chuan min ena tinge karei ti mi ilolung oi lo le to ni mo atia anui sen le peka ma se ni dang ang lo takin chu ni moi tak chuan ka hlo na ti re theilowa keima a na a thok te chiam lo ani ka chung ril chu a khuru der mai si ma se in thup tak si in pa ngai takalan chu katuma ipa chu a harmia lo mo ti in a soi ka hria to hnu thau chu ka zot non le a alu alo bungata hetia Julia ti kabula aron thut lai po hian ceiling lu na kwa atang chuan min la ron en renga a then thu renga ma se ma ang chuan aron dak chuak to lova lang thei riai ero alani a ka om chu anuam lovin ka jam hle ani Julia ti chuan kapa hetia muthil thei chuan ka chaw ve deuh bok si a zan in chu mut ma mai ka van du ve ti in thla hrun mel tak chuan min ron ena ma se ceiling kwa lam chu ka han mel rule rala arap om ngei mai alei chu alo pot doka sei tak thlengin alo pota amit muwar pop mai chuan min en kula tham lo le nui so ti hria takin a then thu boka kamel na lam chu kalo en rei deuh aniang engei en ringa ti pa chuan Julia ti chuan ke en na lam pang chu en ve atuma a mu ve ang ti ka lau lu tuk chuan ka ho san don lo che ka ti tol maya makti mel tak chuan min ron en vata ka thode huai mai ngatimo aron ti zom ngala ka hril don nge ka ko mu don heti lai po hian kusanga chu alang thei china thim deuh la ya chuan alaron dak renga achang le aletling zongin alo uaya ma se apa ngei khuma amua tui takin amu hil aki laya khatiang amutur chu ka hlau thon pui hle maya min zo na po chu ka chang mai theilowa ani chuan ngatimo min ho san thei do nawa ti in min ron zot non le a ka chang thei mai lo ka o chu a khurang ti ka hlau kher mai ka o chu ka thiana a ipa ka lo men pui ve ni mai lom ti in ka changa in chung lam chu ka mel le zawa oi lo mel tak le lung oi lo ti hriat tak hian min lo mel rum hle a Julia ti chuan zan in chu ka chaw dewa butha dam ka du min rathia mai ro ti in pangchang ti hriat tak chuan min ron mela ma se ho san chu ka hre ani Julia ti mel ero alung oi to lo hle mai thinrim si o a om lovin amoi lo ti chu ka hria lom ma se ka chaw em maya mutma chu iphal mai lovem ni tin min ron mela chutia angena min ngen tak deuh awang chuan kei chuan ani kawa ho sanang che engemo har sat na te omani chuan min ron hril hre su o ti in tho karul ngala Julia ti chuan min lo zui ngala in thiam lo mel tak chung chuan thinrim si o ka chaw lu tukwang ania tia kei chuan thinrim lo we ka hre thiam che lom ka ngai tua wang mai che nia i ngai tu om la wang tiro ka tia Julia ti chuan bu ngau pa chuan ka pa ber hetia amu thil thei chuan ka tha ani mai atia kong khar bula tang chuan ka va hoi let le rama ma se engma ka va mu to lova ka ngai chu angam huaya mangtha mu tui ti pa chuan ka chuak ta kong khar ka pel hnu loka chuan Julia ti chuan kong khar chu khar ve ngal mai aniang kong khar chu ari deuh rapa ho ngal mai chu ka tum lo pon lama chuan ngai chan ri chu ka tum ta muang chang in secret ta chu ka zuwa kong khar bulvela chuan thom hria thei turin ka va oma chuti lai chuan amma ang boka hlauna chuan min zem le ta min en reng tu om hian ka hria a ka thukum vel chu aron hit le chuai thin ka kaisa la alum ang pup zel boxia ka multhi chu ading le sung to a ka han hoi kwala engma ka mu boxi lo ma se om chu an om ani kom dan chu adik lo riau inti huai san luina chi ni in ka hrelowa man moru taksi ma se hlau anga lan ero tum si lovin ka bike om na lampang chu ka panta hoi po ka hoi kwal ngam to lo ka kalin ka hnunga hian min zui tu om ni hian ka hria ka sam che to khop mai bike ka start tur steering ka koi ngil chu ka bike hnunga hian ran chuang ve ni om takin ka bike chu asudul maya ka trek choka ka chengam to lo ka kha chu achi ni hian ka hria chutia tlangwala pumpa kom chu ka du lovin ka tom ngai hle maya ma se ka chakna le huai sen na abo zo to ani ka hnung lam chu ngam le ngam lo hian ka han ena
tuma an thu bok si lo ka hoilet le tur chia chu ka hmaya tak chuan min ron vom le a hit thlera a hma mi ang bok kha ani arim chhelu tuk chu ka ok ngal tuara min ron vom na lam chu hoin an in chunga chuan pusanga chu lo vei thau meya kalam chu lo hoi le in min ron en tareng meya ke chuan howat chu tha a ka hriat awangin ka bike chu ka stata ma se anung thei mai lo ka thil ti chu hria ni om takin ring tak hian min ron nui ta uara zanlai thoma chuan arap thak du nge mai chuta alei chu podok la in sei tak takin a pachuak le a uikol takin min ngur chur ang mai hian min ron ngur chur maya chuta min endang pa chuan alu chu akut pahnia dom chung chuan a thon tamaya karab lu tuk chu ka aw lo chau ani alu thon chung chuan anui khok rum le ngala alu chuan min ron vom atum ni hian ka hria man hmo tak chuan ka bike chu ka start ta man hmo taka start ka ni wang nge moni anung chu ka thlok deuh tor ni hian ka hria keipo ka eu dora ka speed chu sang rem khop mai ka tlan la tiala anui thom po chu azoi vetel tela hoile to lo chuan ka tlan ta wanga hemi zana tanga ni hi na a pusanga chu aboral ta nge a aboral nu hian a tha mu le a thom hriat tur engma om to lo ani ama ero chu zulia ti te u nau chuan an tuar hle a ka hun nei rem chana piangin ka vatlo in ka valeng thin ani a to ta